Awle, kumin 2024 Youth Icon chu kum dang zawng zawng aiin boruak hi sang riau mai a. Hemi Youth Icon phenah hianin thuruk inthup hi lo tam hle mai a. Kan Youth Icon contestant te hi a bik takin top five chin te ho hi harsatna tam tak lo pal tlang te an ni a. Chuvang chuanin an hring nun hi han ngaihthlak chian a, han belh chian tak tak chuanin thinlung hi a khawih zar mai a, chuvangin he video pawh hi rawn react ve leh ka ni a, ah engpawh ni sela umm an chanchin tlem azawng han tarlang zuai zuai ta ila. A hmasa berin ih Samsona te unau bik hi han sawi ta ila, Samsona te unau lo inhmangaih zia hi awk a tia, a mak a ni. Samsona hi ih enge a unaupa hianin a tlin theih zawk nan a hla sak kha a lo sa sual der vel kha a lo nia mak deuh a ni. A unaupa hi a lo va han hmangaih tak em ve aw ka tia hei hi kan hriat miah loh mipuiin a kan hriat miah loh a nia an unau lo inhmangaih zia hi ah thinlung tak takin ih entawn tlak an ni tih kha kan han sawi duh a. Jail Rosanga hi a pa a lo chan tawh reng mai a lo ni a, an khua a haw pawh khanin a mittui te hial a tla a nih kha. Tichuan ama ngaihtuahna a lo lut tura ka lo zel din ve dan mai mai ah chuanin ih A pa hian a hlawhtling lai te hi hmu ve se, mipui lawmhlawh fapa a nei a ni tih te inchhuang takin a a thian leh rual te zingah te han ti ti ve thei se, umm hahipin ka fapa a nih hi tiin a enkawl dan a lo enkawl thin dan te han sawi ve thin ta sela tiin. a ngaihtuahna te pawh a lo nei ve maithei a ni chuvang chuanin Gerald Rosanga hi ih a pa hi a ngai vawng vawng dawn niin ka hria ka pa hi a la dam ve se chu aw tuna ka lawmna te hi min lawmpui ve sela tiin ngaihtuahna tam tak a neihin ka ring a ih ka lainatin a ka ngaisang bawk a ni awle chuan. Lalbiakkima hi a nu a lo chan tawh reng mai a lo ni a, a leinat awm hle mai a, intihsiakna a hmachhawn lai zawng zawng te khanin ah a rilru ngaihtuahna ah hian a nu hi a lang ve thin hianin ka ring a, tihianin top three hial te an lo thlen takah phei chuanin ih a nu hi a ngaiin ka ring a ni. A hlawhtling lai hi a nu hian hmu ve se tiin a ngaihtuahna ah hianin a cham ve vawng vawng hian ka ring a chuan tun tum a an venga haw dawn te pawh hianin ka nu pangpar ka lo hawn dawn che nia a ti hial a ni. Thinlung hi a khawih vawng vawng mai a ni he thu hian maw aw Lalbiakkim. I nu hi rau thla telin ah han kawm thei la chu ka van ti teh lul em tih kha ih ka thinlungah hian a rawn lut ve nawlh mai a. I nu ina a thlamuanna thin te leh a lo chawi len lai che a duat taka kuah thin ang che khanin i rilru ngaihtuahna ah khanin muang tein i nu mal chunga ih i lo mu thin ang khanin laikhumah Thinlung dam tein zal thin turin duhsakna ka hlan che a, i kal zelna turah pawh duhsakna ka hlan mawlh mawlh che a ni tih kha kan han sawi tel duh bawk a ni. Tuna kan Youth Icon Lalsangliana Taitea tia koh hi hei pawh hi hun harsa hi a tawk ve nasa viau mai a, a history zawng zawng hi keini chuanin chip chiar tak hianin ih kan sawi thei lem lo a, amaherawh chu an khua an an veng hruaitu te an kawmna te kan han en hianin khawtlangah te inhmang tak leh mi fel tak mai ah infiamna lam tui mi te a lo ni a, mi fel tak mai ruih theih thil mai ni lo. Zuk leh hmuam tak ngial pawh hi ti lo a ni a, a lo fel khawp mai a, ani pawh hi a nu hi a khu hmuh hi a fiah lo a, hmu lo tawp a ni lem lo a, amaherawh chu ih a hmu fiah lo a, ah hetia han ngaihtuah chuanin a nu hianin fiah takin a lawmman dawn te a mawi zia te han hmu ve sela a thinlung a va han lawm dawn em tih te rilruah ka ngaihtuah a, ah. Keimah hi ka lo englo ve vawng vawng a ni tih kha kan han sawi duh bawk a. Chuanin kan Youth Icon te kumina contestant te hrim hrim hi a han belh chian hi an dawl hlawm em em a ni tih kha a hmawr bawk nana han hmang phawt mai teng aw.